episode masa kan han thlir le chuan dingzia te thian ho chu hearing conference an tel vea chuta floor thumna floor lina thleng olsam takin an thleng thai maya chuta floor ngana a han lu che chuan le a thian te ho zong zong chu lo let pheng phung toin dingzia chuan a thian te ho chu dilipo chuak hal vekin anu rei lo te a baiji po aron lut chop ve hal ani kha chuta chuan evil king who had a faithfulment chu an huta episode thar kan pakai ma hian thu engemo soile lok du hi om thina achan chu he zona hi tam lutuka tinge irregular lo em ti le kha jet dynasty chu copyright tam lutuka kha wangin kan chun zom thailo ania chuan tuna ka khoi mek divine manifestation hi lei chop tur ang chi le website danga zon kol deuh fe angai thina wang le a subtitle hi adik tia a om lo ti la aswal lo perin karing achan chu website danga enela an soidan ang lova website danga en lela alo en ang le lo thina kha wang khanin regular lo dewa chet lak ti mayang fel fai dewa soidu nen kain en kwal deuh fe ani chu wangin min lo hrethiam ram don nia hun kal to akir le lokang baiji no panlai chu ron langin anu chuan sortek ti rang alo zirtira anu ti dan chu zomve zelin anin zirzo nu dewa anu kha short technique min zirtir kha kathiam to in kan ria flame short technique min zirtir le ro okiu tak hian lo ti in anu point amhai koi pa chuan zr ibat day ni to meidon chu ba ka spirit beast po min mong chu le lo ti in baiji lain anu ang chen miro pui tak kala ni ve khopang ti le mahse engting e spirit beast chu lo ti le ngalin anu point ama chuan baisai na sang tak anai ti hria tak hian nang chu i talented lutukalom tia alo fui deu nu chuan baiji pa po ron lang ve ngalin a mela tang chuan thulom om lo tak aron keng ti hria tak hian lo fang city a evil spirit antam ema wangin chu lo fang city chu acheme ka ti le kan masterin ke ni pani po hi rang taka kalhal turin min duwa tia a hril nuwa chuan kalhal mai chu antuma chuta baiji line anu in chuak le hal don mo ka birthday tak ngel po min lom pui don loem ni ti in nu le pa thlel mel tak hian alo tia anu le pa te hi coffin guard ni ve thau ti ila kan soi sual om love mahse anni hi chu coffin phurkol vel kha anni lo heti po hian han soila evil spirit hunter tin adik ome chutia baijin azota ka chuan anu point zingar zinkong harsata kan zodona chu wangin reita kan ombo donani tia asoi zo ma chuan baiji pa chuan min ngak thup tonia manmoro lo ti in ani po chuan a thi chu afanu baiji chu aurtira an chuak ta ngala he thilawang hian ani baiji hian kumsom pangakal ta anu le paten an chu sanawang khan anu le pa te hi angai thei hlea tum khat chu luafang city atang apa chu lo letin mahse anu chu alo telve ta reng lo chuta apa po chuanin thuom zia chu a hril thadu lova ama du thu in luafang city a chuan anu bo chu azong veta mahse anu engma chu wa mu chuak lem lovin dingzia evil spirit chungchang azot fo alo ni achan chu kha luafang city ami ani wang ani chutiang thoin fei ani po alo zot to ani kha tun hun ron lang le in baiji po chu tawar chunga chuan alo thoka chutia a tho mek lai chuan thil dik lo om ti chu hria in chuta evil king who had a faithfulment anti black headed faithfulment chuan ron ra hlum chu atuma dingzia chuan lo chan man ramin anni po chu an biru ve ngal chu evil spirit z chu alo lian thakhop mai chuta dingzia chuan tinge ilo lu tia lo zot ngalin baiji lain eldarin he tower hi asil tira chu wangin tlan chho thai ani lo ti in baisai chu abo tak zet ni le engting ngei lo lu tia lo zot lein ani la chuan he evil hi kan da that nge anga yang lo ti ta dein chu evil spirit chevel le a chain nu rik ringot po chu lo om tak hi ani ringot chuta an hne lo chuan an chuak thei don lo ti hria in
bei chu an tumta baisi point an bai family elixir bai fu elixir chu pe in chu chuan a spirit power chu nasatakin atipung hala ama chuan hmu thain athil ei chu athok chop ngal a powerful mel to hle mahse chu spirit power chu star one evil king henan chuan atok zo tlat lo an birung na po chu ron huin a etek ngal charchara anni po chu tan cheve zelin chu etek na po chu an lo bum thei ve zel evil spirit a chevel la chu nasatak hi anirngot mai alien thabok si baisi chu zui zelin ani po chuan lo etek let pa chuan atlan ve zela chuta ache sualta evil spirit chuan ai don tamai dingzia chu ronin rol manin a talisman manga soul burning fire siam chuan chu evil spirit chu alo attack vele baisi chu achan man ramani mahse cholna hun om mol lo chu evil spirit chu ronin rau savakin athin rim to hle boka ron attack le hal zatin chuta dingzia point a talisman pali mang chuan seal hi alo siama alo dang thei rama chu evil spirit la chuan du tok mai lo chuan aron attack le ngala anni po chu lo omson man ramin an lo bum theya chuta dingzia point a talisman nei thar golden talisman a first level verge card thunder cover body chu lo hangin chu thil chuan spirit power po chu a he hlea chuta a han attack let ve che chuan chu evil spirit po chu a the ve lop lopa mahse a che rai lo khop mai lo man chatin chuta baisi chuan a talisman so burning fire mangin alo chan ve lia he wood featherman an ti hi chu alo chak khop mai kan attack na te po hian omzia nei lo ni in alang dingzia chuan lo ti in chuta dingzia chuan a talisman 7 seal chu activate in baisi point spirit binding formation chu mang vele in chu evil spirit po chu an man bet ta hala hun rem changa la in dingzia chuan rang taka tlan hnai ngalin nataka attack tuma a zuan chia chuan evil spirit point chu spirit binding formation chu ti chia in a hmul zum tak mang chuan alo attack let ve ta hala baisi po chu lap leng lopin dingzia po chathaya talo baisi chaw tak hian atia chuti line a spirit space a little ball chuan khang te mai mai te chu ka chole ka woing ang velani lo ti in dingzia line hei chu king level ania lo ti vele ramin chuta a spirit space a spirit embroid chu ron ke chet belin chu evil spirit in baisi ara chia chuan awa chan man rama a spirit beast chuan anor le thaya baisi point kha khamo spirit beast lo ti in ama chu chunglama chuan avor kanga ani point a spirit beast 7 color scarlet bat chu mangin flame battle manzom hal zata mahse chu an beiron na po chuan evil spirit chu an he thailowa baisi chu alei zum tak hian ve tek le thutin mahse athi a movangin attack fulawin alei chu ati son tadaya chuta dingzia chuan a second level verge car breeding the city taiwan chu ron man khum vele in chuta z chuan evil king meu po ache thei talo ilo chakhle mai tia te chulin dingzia chuan a evil spirit chu a divorce le ta hala chutia a divorce lai chuan little ballin a tuil tuk a fulin o alo ti ve chena baisi chu a chet po a che pai to meu lo chu evil spirit a divorce mek la chuan eng thil nge iti lo lati ramin ani line ka spirit aril tram lu tuk ti in alo chang ol sam thena in lo hriat thiam lo takin heta ka spirit ati hi little ball kha o chuta evil spirit chuan e spirit chu eng spirit chiange tia te chulin atham ral ta hala chuta chu evil spirit an lo bei char chu tu dang ma alo ni lo baisi nung e kha alo ni dingzian hena chuan lom thu soin kha evil spirit laka achana wang kha nani chuta baisi nu chuan jing ari min hmu tir lea kalom lu tuke o ati chia chuan dingzia point baisi nu ani ti chu a reve ta cheu ani baisi po chu ron thawin anu nen an hanin hule chu awa han hlim te lul em
chuta baisi chuan khang hun chung zong zong khan nangma zongin hun ka manga kum sompanga lai alo ral to sin nu nangma nge ini tinge hetai omve ti in mitthlet lepur chung chuan alo zota anu lain khang hun chung zong zong khan karil ruhi ana em asin lo ti ve in ani lain tinge hetiang khera ilo le ti in aril runa chu amit tuya far reng boka chuta anu chuan ano pan lai ang bokin amai khoi pa chuan khaminia ipa nen lo fang city a kan kalna chan chu lo fang city chu evil spirit in anbaya chuta kanau zui chi ka chan nalama chuan evil spirit tenen kanin baya chung evil spirit ho chu anchak ema wangin kan he talawa ka thin rim na tenen chuan he who had a faithful antia hian kein thak ta ti in lung chetak hian alo ti vaiji point kapain ichung chang engma min hril ngai lo walom lo fang city a po in hu chuin karon kala mahse engma karon mulo ti in an lung chedun khop maya chuta ding zialam enin kalome o kha evil spirit lakatanga minchana wangin tile spirit space a khan evil spirit chaktak a omni kha lo ti in ding zia point hriat bel chak tak hian evil spirit chu hriamo lo ti le in ani point a hriat thuin alo changa chuta baisi chu lo in rolin ani le iunau pa le iunau nu te chu an lo ladam tak takamo lo ti in ding zia lain kanau ngonga evil spirit hi engtin nge kan ti riang hei wang hian adam lo pha charchera min pui thei hramangem tia lo zot le ngalin ani la chuan kha evil spirit a ka chana wangin ka por zong zong ka chan veka ka unau pa zui chia hena vakalula ani chuan alo pui thei che ka ring ati nu rei lo te a chuan ama po chu atham ral don tamaya baizin ano panlai tanga athak hlel em anu chu kwa tumin avatlana mahse a khoi thei to reng lo ani chu sol mai ani to si chuta anu ti in tapha chuan a au ta vak vaka dingzia chuan lodangin ani hi chu sol mai ani to a wana kan thon watangai lo ti in baiji ril runa chu danzo rol lovin atrap ta vak maya anu chuan zingar nu te hian an fa te han puitlin an dua an thil ti na zong zong le an zin kong tina nu te hian an kal pui vek ngai lo sin chutiang bukin nang point thian te inaya tuna chuan keima tel lova nun i man hun alo thlengani onem tak hian lo ti in chuta baiji po chuan nu ka spirit beast i muduem lo ti spirit beast 7 color scarlet bat chu asamon tangala chu thil anuin a mu chuan a fanu chu chuang ti riat tak hian anui sana an hun kalto te chu threchuak uarin chuta ding zia chuan a hun tai lo ti in wana a thon don chia chuan baizin kanu ania keiman kalo tiange lo ti in wana chuan thonin a thamral nu chuan a thi chu aron thawa baiji la chu ril run na takin a trap oma lelama po anni team te chu killing conference a khan pakhat na chu an lo nia golden pil po chu anaw an pe a anaw po chu aron thachop ngala anni po an lo hlim tlang khop mai how ye le mauzuna tela chu an lo in nam seka pon lama dokana chuan thu howin dingzia chuan a thian te hena lom thu soilop lopin anni po chuan ngai lo thian vekalom kan ni lo ti in faiya ni lain unau nu te chu kan unau nu ang tho ania ven him hi kan hna lom lo ti in mauzuna la in mau ruanga zu chu ron thlin kadu chuan karuyang anin jer hota a chuta dingzia chuan kha golden pil khan kanau taksa evil spirit chu railo te atan atitopa mahse are hlen don si lo ti in hauyan
brother ting ghost market a om kha lo ti in midang te pawh chuan ni e chutah chuan pil chi hrang hrang zon thei ania a om deuh vek bawk an lo ti ding ziala in mahse tuma in a awm nan hre hlei niam lo ti in chuti lai chuan vaisi pawh chu local ve mekin a awmna chu ka hria sin lo ti in midang te chuan dingling kan vangai ve na nge ti in an lut ta hloma chutia an lu hnu chuan Baixi-in chu ghost market ah chuan magic doctor thatak le pil thatak tak a awma chutah chuan kanuina sawi zui chhia pawh kan hmu mial mai thei sin lo ti in ding zia point kal chu lo du ve thoin kalang ti le kal chu rualin an tlan ta ngala bok ni awm taka hian chawlin chuta ding zia chuan mai chem chu tumin thing chu a han la khawma Baixi-in keiman ka lo tiang ti in a por hmang chuan a tinung ta ngala ding zia chu en reng reng pawh hian a lai thi hriat tak hian a han thut hnai ve nge ya Baixi lain dingling hi a van nei ngot mai nang ang unau pathatak anei che sia ti in ding zia lain u ni na ka hlen ani mai lom lo ti lepin ani lain ka pa chuan enga ma min ngai sak ve ngai lo reng reng kanu boral ta ka tang khan ti in amu hil ta ngala ding zia point akor chu sin tir ve nge in anu rei lo te a chuan an kal tumna ghost market po chu an va thleng ve ta ngala chuta cheng ho re re chu mi mak tak tak vek an ni